Aw Lalpa, 2022 min hruai thlen avang hian lawmthu kan sawi a. Lalpa hi kan na leh kan mang an a ringawt ni lova nangmah hmuh thiam thei te pawh Lalpa min pe la. Hei zainah hian he YouTube channel tlawm tak bang hian i thu te leh ka chanchin tlangpui te pawh phawrh chhuah a ni leh dawn a. Lalpa kan sawi len turah hian ropui ber la. Lalpa nangmah chauh lo ropui ang che. He damdawiin Lalpa ropui la, Isua chu kan thinlung hian lal a ni tih i Lalpa puang chhuah nawk fo rawh se. Sawi nawn fo kan duh a, i hmangaihna hriat nawn fo kan duh e. Lalpa min hmangaih ang che. Kan tawngtaina min ngaithla la, kan dil malsawm la, nangin min chhang ang che tiin tanpuina i khawina Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen. Hei zainah hian tlai hmunah pali kan kal a, kan uat atangin hei pi nen kan lo chhuk a, Zara pi nen an lo phei bawk a, ah ka chanchin tlangpui te leh ka van neih zia te Pathian ropui zia te kha he Bible chang ang hian zainah hian eh Lo ngaithlatu leh lo thlirtu hian hlawkpuina kan neih theih nan kan han sawi in Pathian thu kan thiang angin kan puang chhuak leh dawn nia. Pathian thu thianghlim i lo chhianin i lo ngaithla ang. Philippi bungkhat chang 21 na chhiar ang. Philippi bungkhat chang 21 na Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang. Kei atan zawng nun hi Krista a ni si a, thihna pawh hlawkna a ni. Nimahsela tisa nun hi tisa nun hi Hi ka chan ni sela chu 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 ka hnathawh rah ang sela chutiang chu chuti chuan enge ka ka thlan zawk ka thlan zawk dawn ka hre lo. Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan ke tan zawng ke tan zawng nun hi Krista a ni si a. Ke ke tan zawng nun hi Krista a ni tih kha thupuiah kan hmang ang. Ke tan zawng nun hi Krista a ni. He Bible chang hian min zirtir tam tak a niin ka hria a. Harsatna leh manganna kan lo tawk a, chu fe leh Lalpa hming chu ka lam a ti a ni. Harsatna leh manganna kan tawh hian Lalpa hming kan lam thin ti ru. Kei atan zawng nun hi Krista a ni thihna pawh hlawkna dawngtea hul chera thu Lalpan kum 20 zet hul chera min thut tir hnuah kum nga zet Lalpan rawngbâwl min lo hruai leh i a va ropui em Lalpa chu fam rawh se. Mihringah chuan a châk awm loh khawp mai. Mahse hul chera thu ka zun siak a ngai a, ka kawng a chithlam a che thei lo va, ka zun siak a ngai a, mahse harsa chung chu hul chera ka lawn a, ka bei nasa em em a, Pathian tan tiin ka theih tawk ka hlan ve a ni. Mahse ka fel famkim chuang lo. Mahse ka tha famkim chuang lo. Thatna ka nei lo a, mawina ka no. Lalpa, mihring ka ni a, tisual ve thei, chesual ve thei, tawngpalh ve thei ka ni, mihring ka la ni. Amah chu ka theih tawkah hian ka in defense ve a ni. Hemi ka natna avain vuina ka nei lo. Ka football khelhna avain chesual ka ni a. Ka thianpa nen kan insu palh lo a, ka tlu a. Tah chuan ka ke chu a lo vung a, a lo vung zel a. A na em em a. A tukah civil ah kan kal a, civil ah kar khat kan hmu, Aizawl min ri far a, Aizawl kan kal dawn maw ka tih khan Aizawl kan kal a, chuta ka awm lai chuan ka ke hian nai a hre lo tuh tulh a, a tuh tulh a, a mur chum chum a, a tuh tulh a, a hlauh mai ni. Mahse Lalpa hian chutah ka kal theih loh ve a, ka lo chet theih loh avang hian vuina pakhat mah ka nei lo reng reng. Nun hi Krista a ni. Ka nunna chu Krista hi keimah chu ni lovin keimah Krista awm hi a nung zawk a, chu chuan Krista rawng min bawl tir zawk a ni. Keimah chuan rawngbawlna tuia chakna ka nei reng reng lo, mi tha ka ni lo, mi sual ka ni. Mahse tunain eng nge ni? Nun chu Krista thihna pawh ka tan lawkna, Lal Isua neitu mi thihna chu mi van nei a ni a, mahse Lalpa nei lo a, khawvel i chhuahsan a nih vaih chuan i chan tur chu a chhe hle ang le. Khan a ching khan kan han sawi zuai a, vawiinah kan thian tam tak te hei damdawiinah thalai tam tak ka hmu a, thla an la nauh nauh mai a, mawi hmel deuh deuhin an hlim em em a, mask pawh khan hreng lo then kha chuan. Mahse Lalpa chivei buk dawn tawngtai chu an thawm a reh leh thlap mai ni maw? Mahse khawvawt karah pawh kan in post pawhin lo mi tru. Engati kan nun i Lalpa tan ka that lai ka thei kan hman lo. Engati kan chen chhuah lo. Sawi tur hi tam tak awm. Krista kan nung a nih si chu engati Krista chu kan fak mai lo. Kal thei lo chungin hul che thu chungin keini pawn theih tawh rawng kan bawl chuan nang ke kal thei kha chuan rawng bawl nasa tak tur i ni sin. Kan inenfiam. Inenfian inchhui fe Mizoramin kan va mamawh em? Lungte tih mah lungte tak tak a lo keini mi enga aman ngei lo te kan lo au chhuahna chhan hi khawvel hi a chal chu a boral mai a hmanhmawh tawh a ni tih i ngaihtuah pha ve lo em ni? Kan khawvel zau zawk kan thlir teh, Zoram an thlir teh, kan nun chu maw a tuihal khawp mai thlarau ah chu. Mahse nun neitu Lalpa kan pan duh si lo. Nun ni Krist ka ta chu Krista thi pawh hlawkna a va tha em. Kei tan zawng nun hi Krista a ni sia, thihna pawh hlawkna a ni. Nimahse tisa nun, tisa nun hi ka nih si chuan, tisa nung hi ka nih, ka, ka chan ni se chu, chu chu ka hnathawh rah ni sela, chutiang enge ka thlan zawk, ka thlan zawk dawn. Philippi bungkhat chang 11 ah chuan a lo sawi chiang hle mai tru. Kei tan zawng nun hi Krista a ni sia, thihna pawh hlawkna a ni. A va tha tak em. Min Lalpa mu chei chuan a natna in a phuar bet tawh lo va. Lalpa mi a mu chiang tawh chuan harsatna in Lalpa a biakna a dal tawh lo va. Lei hausakna nun Krista rawngbawl a thlang zawk a, a inlum nuam tak pawh Krista avengin a kalsan thin. Lalpa tanin maw kan pen chu kan thawh tak tak hi a ngai hle mai. Ka ngaihtuahna a kal thui khawp mai a, han inzawt ta ila, Kristian i ni em? Tih la, aw Kristian ka ni, kan inti vek ang. A ni Kristian i ni a, Pathian chu aw aw i, a ni le Pathian duh dan i nun i hmang thin em? Tih la an buai map ang tam tak chu. A ni Kristian i si chuan, a ni i nun i ni tin hian Pathian ta i hlanin, Pathian Bible sawi ang hian min ko la ka chhan che i ko em? Tawngtai chu ka tawngtai ve lo maw? An ti ang. Tawngtai chu ka tawngtai ve alawm. Tawngtai ve alawm tih ngan lo thinlunga tawngtai Lalpan a duh zawk a ni. Tap chunga cross kawng kan zawh a ngai ta tlat mai le. Maw ka nun hi a harsa ve asin. Damdawiin ka lu atang an vei ni thleng hian min la dressing a besawr ka nei a. Ka phing an zia vei nga an zei tuah. Chhungten min riahpui tu pakhat mah ka nei ve ngai lo. Mahni ka tuar thin vei thum kha chu min riahpui ve. Engmaw zei te nau leh engmaw tum khan. Ka mit an zia, ka rel phir an zei hmasak ber phei chuan theatre ah hming sign turin ka chhungte ka kum a la tling si lo hming ka la sign thei si lo a. Ka u doctor pui hian a ka u doctor pui ka ti mai a helai kan doctor hi fel em em mai a chu chuan sign a min ngaihtuah em em bawk a Christian Hospital Serkawn a nurse leh thawktu ten min hmangaih zia ka hmuh hian kei zawng Lalpa rawngbâwl lo thei ka ni lo a ni. Pathian atang a ni tru mihring atang chuan a theih lo a ni tru. Keini disable lo phei chu maw han ti tawp mai tih ang. Nun hi chang chuna beidawng duh sin mite an tei suau suau a maw kan kal ve thei bawk sia. Mumang chuan kan tlan chak ve thei khawp mai. A nizan ka mumang te kha nuam a nia. A tak ni se chuan e zar hian min in ngawt ang. Nuam tak a ni nizan ka mumang te kha. A thiante a hlim tein kan leng ve. A tukhua lo var a. Zan chuan sa hnun a hmang ral khaw eng a lo chhuak a, a ngai teh bawk in hring nun kha zingah dar sarih a en phih fai ve a, dar nghah ka tho a, message in Pathian tu kan thawn chhuak char char a, YouTube ah te ka dah mai piah lamah hian ten ka thian te kan share a, kan ti zo vek a, kan tawngtai leh a. Tah chuan hmai kan hmaah min lo dressing a, min dressing chu chuan hmai ka phia ka mu a. Ka nghah ber chu zan tawngtai hun hi ni leh tawp mai ni. Sawi tur a fang. Rilru i maw khuma han mut reng takah chuan lei si lo val so ti chu keini chi kan ning ka hria. Lei hi ka rap khat khawp mai. Wheelchair ah kan rak in nam kang tang tang kan ti ve leh hram kan tho ve leh hram a. Khuma kan chuk dawn kan mu leh kan ti dawn kan ti ve leh tang tang ka kai ve leh thei mai Lalpa khuina zara. Disable kal thei lo no i ta sun mahni in khawngaihna vang ni miah lo hian tumruhna nei a ngai khawp mai, chhel a ngai khawp mai. Pathian rawnga ka kal thei ka che si lo ka thei ka che thei bawk si lo va, rawng chu kan bawl lo mai tiang kan mu mai ting tih pawhin la min dem lo ang tu man turu. Mahse e ka mutang mu thei ka ni lo, Lalpa min hmangaih ni puang tur ka ni, wheelchair thu chu Lalpana rawng bawl a min thlan avangin Lalpa hming chu fam rawh se. I nunna khan Lalpa chawimawi ve rawh se. Engate kal thei reng sia, Pathian biakin lam kuang zawh miah lova, i duh leh tha i tih dan e, i nun mai le, aw thalai, aw nu leh pa, ka thalai pui teh u, ka sawm ka zawt chu u ni, i nunna kha i thu thu a ni lo asin. Mit khap kar leka che thei ral thei kha a ni tih hriang che. Kan vanglai hi kan hmang tha lo ka ti lova, kan hmang tha tam tak chuan kan tih khan kan insei tel hlek tih ang. Nikhat leh zan khat theuh theuh ka inhmang that leh tur tam tak chuan PUBG khelh nan ringawt an hmang a, thenkhat chuan Pathian pawlna leh Bible chhiar nan an hmang a, thenkhat erawh chuan a tum ava biak nan maw a se se thudi te pawh inhlan a niang chu ka hre lo le kha kha chu. Mahse eng pawh ni se, hmangaih biah thu kan hlan dawn chuan Lalpa hi han hlan mai ang u. Khawvel mihring kan hmangaih chuan maw min tina thin, mahse Lalpa hmangaih chuan min tina lo a beiseina leh thlamuana min pe zawk thin. Hallelujah! Zain chu ka khat liam hle mai sawi tur ka va ngah em, mahse kan sawi vek seng dawn si lo. Hun hian min daih ni se sawi teuh ka chak thin. I vanglai siam tur hreng rawh. Kan aw leh kan lei leh ka ti pui Lalpa tan kan hmang tlem a ni turu. Lalpa nakinah ti hian zawt a min zawt ta se tih kan chhan ang. Ti hian min han zawt dawn ta se. Pathian tawngkam tur angin han rilruang chin ang aw. Covid a leng lai khan. Covid a len lai tak tak khan kei hi min be dawn maw tiin Covid hri a len lai khan mahse kei nain hlimna chuan i thiante message hmang ten i va bia a i hlim em em a kei min zawng si lo min ti ta ang ta sin tia kan chhan ang le tilo. Khati kawp khan ka veng him chiah Covid kai miah luin ka dah che Covid i kai pawn nunna ka pe che ka chhan him che mahse ka hneh lawm thui sei si lo te min tiang ti hlawm turu. Awm riau ni tawh. Damdawiina i awm a, awmtu awmpuitu i neih loh lai pawhin ka awmpui che a. Nurse doctor thiam tak te ka pe che a. Chu chu nurse doctor ah in ngata keimah lawmthu i sawi bawk si lo te min teng tih a hlawm turu. Kan tu tam tak leh lei dat tu tam tak ka pe che a, mahse lawm a hnekin ka duh loh zawng hi i la ti tal tal a min teng tih te a hlawm turu. Pathian in zawhna min zawh dan tur ni tang ta se tihna chu min zawh tang ka tihna ni kher lo a nia. Ngaihtuah tur hi a va tam teh lul em turu. Thisen ka tlan che sin vena Bible chhiar chu ka tum a, Marka ka chhiar zo chiah a, Luka ka kai dawn chiah tunah hian ta ka chhiar chu Lal Isua an man lai. An vua a maw? Lilkhum an khum tir a maw? Chilan chak an beng khami lai chang ka chhiar khan ka hik tup keimah hi maw? An la dawn lutuk. Lalpa ka biak leh ka ṭawngṭai ve tunge min beng a? Ka tan hlilukhum a khum a, ka tan ka tuar ai a tuar a, chil an chhak a tunge kan tawngtai vai chil min chhak a. Mizoram ah phei chuan kan nei sawm tang tang tawngtai tur te kan la kal tha lo peih lo vei maw, kan induh khum kan ti maw Lalpai Lalpai min la induh khum ve ang. Lalpai min lo isan hun a thleng ve dawn a nia, chuvang chuan Lal in lam let ang u, ho in lam let ang u, i lam let hram ang u tiin ka insawm ka thalai pui nu leh pa te u. Ka sawm chu ni, in chhungkuah khan Pathian bawm chu zawn lut rawh, Pathian bawm kan zawn a ngai, Pathian bawm kha Jerusalem a awm hma khan chuan Lalpa cheng thei lo tur mahse awmna tura Jerusalem ah Pathian in dah tur dik taka Pathian bawm an dah khan Lalpa cheng ang khan i inchhungah Pathian bawm chu zawn lut ang che. I thenawm te inah ni lovin, i ar in sir a i vawk inah ni lovin. Bulah ni mai lovin i chenna ngei Pathian bawm chu dah la, Lalpa chu a cheng ang, nangmah chuan Pathian bawm chu dah ang che. Lalpa chen atan intithianghlim la, Lalpa rilru hmun la, Lalpa ko la, pawl zel rawh tiin Zainah hian nun hi kan tan chung Krista a ni a. Kei tan zawng nun hi Krista a ni si a, thihna pawh ka tan, thih thihna pawh hlawkna a ni si. Kei tan zawng nun Krista a ni si a, thihna pawh hlawkna a ni, a ti a ni. Lalpa nen kan hringnun khawvel mang tha thei theuh turin ho u insiam thar theuh ang tiin kan insawm e. Kan thusawi te, kan Bible chang chhiar te Lalpan kan zah tan mal min sawm sawh rawh se. Tawngtai nge. Lalpa i thu kan puan chhuah tak te, kan ngaihthlak tak te, tu leh tha i tia min tih nun saka mal min sawm turin i tanpuina ka rawn dil e. Zaina Lalpa famkim lo taka YouTube channel kal tlang kan han puan chhuah lak tak ti a famkim lo hle ang. A dik lo lai leh a chhe lai te min siam tha sak leh la, nangmah lawmna kan neih theih nan i thlarau thil awmpui leh kaihhruaina ngaithlatu lo thlirtu zawng zawng tan malsawm leh thei a mal min sawmsak leh turin i Fapa Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen.